Pakistan ram hi Red Children an ti naupang sa zungme langpu singkhat zet an chen mun ani Red Children ani lo pon sa dawla ke chu hei hi naupang le puitling lute takte nei soinan an mang thin Red Children te hi an pu ten an soi kwal thina kut an do na mi te khongai an hlo theinan sa dawla biak ina naupang ten kut an do chan na hi arai to khop maya kum tam tak lim ta chang khan an local pui to naupang kut do te chu dollar zanga yin an lei thei ani ko thlera Red Children pakhat hian dollar nga vel ni tinin an thok chuak thina sang tam tak te chuan ni tin kut an do zia thin bok Asian rama cheng abikin Pakistan ram hi pui thuna lama an sang khop maya mi pui te chuan heng Red Children te hi van nei na anga an ngaya chuwangin nar har sa an te thin ye chuan an kut do na boma te chuan copper silver le poisa te chu an thlak pha thin ani Sadawla Shrine Gujarata hian an soidanin mei che ching to po emai chama an lokala heng naupang te hi anin tong trai tir chuan malsom na dongin naw an pai le thei ni in an soibok ani nima sela aman ero asang khop mai an fam hasaber piang tur chu microcephalia piang tur ania an lua te dona tin biakina an hlan angai don bok ani lo chuan naupang dang ten pian sualna an nei thei don ani ti hin an soi thin bok India rama inti hlim no do san rintlak berpol cricket sa kalholo ma che intan Dines Karthik le tanje zaman ten lo dinge tuna hian lo zom vela thonin chengzan hi man itivir thei don account na hian in register la kartinin iPhone 17 Pro Max don theina cricket sa hian a ome epa hian ni tin lutla jili hi thonin itivir thei don bok poisa thuna ol samina him hlea UPI le bank transfer mangin hati thei tuna ichiante somlu mana chengza thumi dong thei don tin pian chamlum na thil pek cheng sang khat man idong thei don bok kan rolin lo pen vela kan singa lo tel veni chuan khatinin za songa person il ho chu zia thei don bok comment section a link da hi click la cricket zin kong lo zo vero le BBC News in a report anin Sadawla thon thu hi mi pa ngai mi tam tak bum nan an phu chop ti nan soya nau te sel tak tak te chu an hlana ti chuan heng nau te hi an ruam man sa angin an thlak danglam ta thin ani han dia ku do tur hian lei thei turin an zur le thin bok kumza tam tak chung biak ina nu le paten an fa te an hlan na chun ani Sadawla hian naupang enkol tu nei lo ko thlera cheng naupang tam tak te chu a ina a soi lu thina mi thiang hlim nia an soi hian naupang te chu shuain a enkola a chena in chu naupang in anerangot mai naupang te hi pangai lo ma se an zawai hian in tluk tlan na an nei thunga atlang puin lute takte an nei thina an taksa nen in mil lo takin nima sela an ma ni enkol tu chuan an zawai in a mangai vek thung ani Sadawla hian akal na hmuna pianga heng naupang te hi a suai thina an lan dan danglam tak awang hian mi puide chuan Sadawla ke chu he ti hin an ko pha omzia chu Sadawla Red Children Sadawla sajunau pang ti hin ko ani pha theory lar tak pakhat atanga landanin khua naupang rupo te chu thira siam lukhum iron cap chu an khum lui tir thina hei hian an lu changzel tur chu aveng thin ani ye chuan an hnuwa zor chua an ni le a mi tam takin mal som na don an du awangin sumle pai tam tak an pek pha ta thin ani amaro chu he theory hi mi thiam te chuan adik lo ni hin an sei ve le a Pakistana medical doctor te chuan he thon thu hi thu dik tok lo ni hin an soi ani in hial na tam tak awma lu changlai pa ngai chu ponlama thil siam manga ti top ani chuan naupang chu a thinge nge dona adam chuak theilo anti naupang lute takte a piang te chu
khua changa rup bo ani fowa anhuwa ko thlera ko do tir thin ani Pakistan rampuma hian hetiang no pang hi an tam hle ani scientific terms chuan microcephaly natna anveya mishing kumpa ngai aya lute takte nei te chu neurodevelopmental disorder nein no pang chu an piang thina an pian tira tiang hian alang chuak ngal mai lo luru hi athang lo ani chuan thuaka mun olai chu an no khat ta thunga heiwang hian microcephaly natna ve tam takte hi biak an harsat na chan ani chuwangin luru thang ta lo nana na chu ril rulam thlengin boina an tok chun zom ta ani no pang chu au pa chhozel chuan akal pa ngai thei talova atong pa ngai thei lo bo ti chuan hnuwa kuddo turin sumtam taka shal anni ta thin ani no pang pian phunga rual ban lo chu no pang pa ngai a hin mi te khongai an hlo zong boka chuwangin sumtam tak ni khata po tiang hian an do chuak ta thin ani microcephaly natna ve tam tak zinga pakhat chu Nadia hi ani hi Gujarat Kotler Central Punjab province om ania heng no pang van doi tak tak te hi thomno sing lama chei ania ti chuan mai cham kot lama chuan ti lui nein kut an do tir ta thin ani sa khuan an hnoya om an ni awangin an ma ni hnol tu chuan van doina an to the awangin an bo ma chuan poisa thir le kha te chu an thlak reng mai ani no pang ku do te hian zirna an dong lova nu le pa mangai na an dong bok lova heng beggar mafia te hnoya hian tiang hian an sei liana tin an ni hian sum le pai dam tak mu nan an manga tin chu mi pi alama alei du tu an ompon an ma ni hi an zur ta thin bok ani ole kha Pakistan rama red children anti kuddo no pang danglam tak pian phunga rual ban lo lumak tak nei chungchang kan talan thei chunia an lua te pi lama hian an mel po hi adanglam deuh bika no pang dang tanen chuan khai khin rual ani om love an khongai thlakin heng no pang te hi sakhuana lam thila tiang hian man tangkai ania kong sang sangin sum le pai lak lu na tan sa khopui thiam te hian an mang niin alang hemi chungchang a hian enge ngai dan ini vele heng red children kan soi mek te hi hetianga an pian phung adang lam tak na chan hi thon thua an soyang khan an luwa iron cap santi thir manga siam lukhum an khum tir wanga tianga ron dang lam ta hi nge nianga an pian phung shima an pian tira tangin an dang lam sa ni in ingai jok comment section lama ingai dan dik tak ni lo share tir ve do nia tun tu matan chuan khati zong kha ani e